Aw hei hi West Phaileng ah tawna hall a ni a chuanin ah ka rawn vlog pah dawn a ni tlan chungin sawmi biakin kan hmuh saw West Phaileng khua biakin a ah biakin awm hmasa ber a ni a hemi kohhran atang hianin ah Presbyterian ringawt hi kohhran Presbyterian kohhran ruk nge sarih an dang tawh a ni hei hi phaileng biakin hmasa ber a ni a tuna mi hi kan awmna hi veng hlui a ni a ahh veng hlun tiin a hming khan thlak a amaherawh chu veng hlui kan ti laklawh a kan ti nge min lo hrethiam ula chuanin umm a theih ang chin chin rawn tih lan zel phaileng khaw chhung kan tum dawn nia amaherawh chu ahh hei mawk van ambulance in kan kal a ih min hrethiam ang a helai hi ambulance a kan dah te in chu nia chuanin min hrethiam ang a hei pastor quarter mawk van a nih vangin ah a nghawr nasa dawn a a khur deuh te pawh a awm dawn a ni min hrethiam dawn nia chuanin ihh aw hei ih ti hian kan tlan phei mek zel a phaileng khaw chung a nia hei hi hallelui damo umm hei ha ha hallelui a nia chuanin ih aw siren kan ti ri thin lawk ang ah tikhanin ih kan tlan chhin lawk a helai hi hallelui veng tih khan la ni maw saw laiah sawn naupang ho an awm a aw tleirawl ho phaileng naupang tleirawl ho an ni umm aw helai hi Bethany a ni a Bethany veng kan ti ve a ni ve a chuanin ahh phaileng khu field kan nei tha a ni turah hian a lang thei eng emaw kan ah phul ah grass te pawh kan han phah ve a hei hi J C B a ni a phaileng ah hian tuna chu contract leh eng emaw thil hnathawh tam a J C B ah a ding fer fur mai a ni pui khawp mai. Hei aw Phaileng field chu khu khu a ni aw a lang chiang tha khawp mai a vai ho a building lian tam ah eng nge building lian pui pui tam khawp mai a ah sport lampangah pawh hmasawnna ropui tak kan neih ka ring a hei hi Pi Marina Sailothangi Sailo zaithiam hranghlui te inkha a ni. Hei hi maw pawl hi chuanin kan ti zel ang a aw hetah hianin kan han tlat umm kan han eng lo mek a chuanin aw khu khu pu sawma leh ah pu ruatpuia te an ni ah ka thian te an ni a hei in ropui tak tak an nei a. A tha khawp mai a ni zarah chuanin helai pawh hian thian te ho an awm a ihh aw khu hu zaia te an ni a chuanin phaileng hi in sang kan kan chuang tawh a ni sang khat zahnih aw ka rawn lut lawk a zo. Eh aw ka rawn kal ang ih phaileng mi ropui te lut lawk anga amah te ti lang lawk ang zuai a umm.